ni somni pakhat February sangni somni pani ni thar dawm tak hian BTH YouTube channel le chuan chibai kan boka cheu kan thupuya kan luh ma in thuma toite kan nei lokonga min Sunday lama khan video kan upload lo ni kha video masalama khan kalo sai thei ngel dei maya Christian pathian ring tu kan ni angin Sunday hi chu kan serve angaya chu wangin Sunday hi chuan video kan upload don lo ani tin voin lama ti tur poimo tak mai kan ai wangin video thar karon da thei don wa chumi aya chuan video toite hi karon siam jok mai ani kan thupui lama kan ngalang mangchang puan chei inayem asuk dana ilo buai pal ani chuan hetiang hian isudon nia ama sabera chuan rin sabun pol ilenga cho tola tuida in ichia photanga ti chuan rin sabun chuan avar laia piang kha notla uluk takin nuayang che avar laia piang inwai zo nuwa adang po nuai zela chumi nuwa tui thiang hlimin uluk takin itleu fayang tui fim kak a itleu nuwa sor lavin tlang bana alai taka bang lavin a fem le lam chunglama da in izaranga wan kilbe na clip in ikilbet den denanga a fem hnuai lama amarong zone thewa atui afarkang mayang nilhima izarawanga aro nuwa arim tuinan nisa a reilu tuklo ipho le donia idu chuan dry cleaner a pho I dry clean tir theyang kongpui le stepa ikal rengin nangma velam kha ikalna tur ani ti hrengrengla chutianga kan kal theu chuan in to sual le in pel sual a awm lawang motor kaldan ang tho hi ani ong pha madras hi kan pho chuak fo theilo ani po in asir tang hian han keu kang dor hila boruak han chem tir thin hi atha kiltin atanga keu zeu zelin angai renga om tir ngot ai chuan atha in a hrisel bok ani dai kal zoa mongsil hian mechetan bik phei chuan ser lama nilavin hnunglam ngum lama hui chhuah thin tur ani toilet paper manglo de tan apoimo zuala eka hian bacteria then khat a awm ve a ser akailu nan hnung zonga hui chhuah hi atha ani mithiam ten an ti thomhnaw rawng nei ho hi nisa a pho hian arong ada theya nihlima zar thina chuti rual chuan thomhnaw var pawh hi nisa a rei tak pho fo chuan ni in a em ung thei ti hriat ve tel ve a tha bawk wan chilbe na clip hi nisa da reng chuan aram du a ip thataka khung khom thin tur ani cotton var hi soda ne na tuisawa chhum hian ati var zual du hle puan isuka ruah asur si chuan phona rem chang awm lo chu bok chuan chuata lekha phala chumi chunga chuan thomhnaw hu chu pharla fan chem tir mai ro aro ma du bik I thomhnaw thesen akai chuan chituya engemaw chen chiala asuk fai thei ai eng le mom thomhnawa kai hi toothpaste noila suk main dar kar ni vel chi ama sang che thir tui ek thomhnawa akai chuan ser tui emo doi hnoya nisa rei tak phoin asuk fai thei bawk puan ino in iti huna tur tuikha tuivot ain tuilum mangjok thinang che thing furniture mom akai chuan spirit in asuk fai thei thing furniture rong akai pal chuan vinegar le tuiluma no fai thei ani a pen tui kai chu chi le
share tuin hruang che ole khati zong khani mai sela he ka hnara ping deuh hleka covid awang hian ka hnar te hi a ping a ngai thatu ten min lo hre thiam dawn nia tin ka channel hi min lo share dar saka min lo subscribe sak le zel turin ngai thatu te ka som theuh cheu ani e